voina chuan guitar lesson thar kan zir hau lenga voina kan zir hau le tur chu Joseph Zaihmingthanga Hmanlai an chang zota ti hla sakha gitara ol samten Perhdan kan zir hau le don ni ama sabera chuan e in kan langa asanga D aniama E chuan minor a hian B minor D minor F sharp minor hi ahlakar laka kan hmangzeu bok a chuan A7 kan hmangtel bokang A kan hmeta kan hmena lai da sun khan A7 a chuan G kan hmangtel don bokani chuan he hla po hian strum dan chi khat chau kan nei lenga chu chu tiang kan strum don ni down down up up down up down down up up down up khatia strum chu khani mai chuan hei te hi kan du chuan kan te kan du lo chuan kan ti lo thei ti hian kha khamo khami te kha khamo masabera chuan 6 string open anga chuan 6 string vek kha second fret a i hammer on anga tikhan chuan third fret a let leng tikhan na chuan down up nga chuan down a D chuan kan down lenga ta hin kan hammer on ang first string second fret a hian tikhan na kan hammer on pull off don ni chu second fret a tikhan chuan A a tikhan ngai bokin a kal le ang khatia strum chu kha ni mai bul tanga top thlengin chuan a hlan en karon play mil lenga lodani lo ngai thale don nia cần vang cứ gió